khomu choi bo muani nuwa a hroi bo tu te ne na in bei thu kan thu pui tak tak kan lu ma in hriat na ti zawatan kan thu pui ne na in person chung lovin khomu chung changa ti ti phungleng angin thu ma ang reng dei ka du tlat mai khomu hanti hian then khat chuan khoi chi khat khoimu ne na lo soipola lo mit thla tok la bolo khoimu ne na an in kai hnoi dan ber chu HKR lalbik lena soidan chuan khomu tharau chi khat chuan khoimu hi tirka amang thina khoimu in mi avir chen chuan chungte thitur anom hnaiemo thito tharau khan minron komani anti thin ti in asoya khomu kantia kho kanti taka hi khua ni in mi hringte aya chung nung mi hringte nuna in rol ve si ani khua po chuan a thalam le a chelam an la oma a thalama kan hriat larte chu khuanu kan ti te khuanu pasal khua pa tia an soi ve puwana le khua wangte anni a chelama chuan khomu le kho hringte hi kan hriat larte annia heng kho sualte hian mi hringte chunga chiatna an thlen thin tunma chuan mi ana tho laite akong kal laite po ani thaye natlok na po omlova na thuta thi thut ringot ang chi te hi khoi na palnat khoi na palhlum antia a hminga khopal antia khopalte an lodam le ta ti hlate a om kha chuti anga khuain apal hlum nia an ngai thi thut te chu za chamlak an ti boka za chamlak po chu han soi fi le ta ila ala tu tak hi manlai mizo upaterin dana pilral kong khar venga sairo khera mi te lo sai thin tu polanu pui kha ni in an ngaya pola anti chuan ni tin mithi khua tharau lut za muzi adua antin don lo chuan dam thalai rengte nun na chu zatin nan anu pui alak ti thinani za chamlak anti hi tunlaya lungphut chola thi kan ti ang hi anni thei ome khomu choi kan hanti hi ram huai hroi bo ti po in kan soi theianga chutianga bo soi tur chu anom nual mai then khat phei chu an sul hnu po mu tur om zui lova khong cher bo zui tawang wang po an oma an chungte tan a hre omin a hril hai thlak du ngotang le kala hriat reng mai chu kan tet lain mi pakhat abawa khomu choi lama kan ngai dewa mi in kan tri dewa an mu tak mai lo wangin khola ve taka zol nei pakhat ron turin mi anin tira an vathen chuan zol nei hena chuan thilom ziate an han soya chu zol nei chuan ngun takin alo ngai thlak saka chu mi hnu chuan engtin tinemo a han cham phual kwal vela chu mi zo chuan hreom ti le in thiam lo mel putak chungin aron hoi chuaka ama ron tu te chu a ena chuta a naute u tlangwal te u min hre thiam lul te u ka zol hi tar deuh to niang ka hre thei reng lo mai ati tamaya beidong takin anron hole tatna na mai ni he mi bo hi kham noya thia mu ania khama alo tlahlum alo ni khama atla ka hanti hian khama tanga atlak thu soina ania ngai koilo ni se a tha ange mizo tong hi chu adang ve tlata ole kan thu pui lam lo nai toila lo hal hun vau tha ania mizoram tlang sang ve pol tak bul khopa khata upato lam pu boy chinga le afapa remro ta po lo hal turin an chuak ve a heti lai hi march ni som panga chobor vel ania an lo tur wa chap an thlen chuan among lama tanga de kai tur ani angin among lama tanga dep kai turin an chuka lomong wa lo lama chuan in thiar fi hlim na tur mun rem chang a om ngal boka rem ro da chuan apa chu a upa deuh to bok nen mun hima lo om turin adua kapa nang kha chu khalaya khan lo om maila kein asir chak dewa khian ka han dep le ange atia chuti ang tur chuan a han kala a han dep kaya
aduang taka a han hliau zo hnuah chuan apa omna lama chuan a chuk thla le a ma se apa chu a omna le a vela chuan a lo om ta ha lo maya a han aw thina ma se apa chuan a chang chung lo amangang takhop maya apa chu akang hlum ta ni in aringa chuti lai chuan alo hala chu awang lai takania akang zoi mai bok si a han ti vak ngeina a om lo wangin alo akan zo hun chunga kin ri ru hreom takin akan zo a ruang hlom turin a in ruwa pana lo chu akang zo ta a akan zo chuan akan zo tak na hnu chu a han fang kwala ma se apa rong hu tur ozong om si lo ti chuan mangang takin kapa ti in a han aw le vaka ma se apa chuan a chang reng lo ti chuan khua atlan ho tanal nala mi a han punta a mi pui chuan an han zong a ma se an puta mai lova chum lo chat lovin an zong zela a bo tan na lai te chu an han zong kwala an awak vaka an kuk boka ma se chon tu reng a om lo heti lai hian puchi nga hian ama zong tu te hi a murenga an bul loka te chuan ama man tu te nen an ding reng ani ome a hnuwa a soidana po min au lai khan in bul lok chang el bula kan ding reng alom ati an khorama chuan lungpui lian deuh mai mual lian vak lo ang tia lai tura lian hi a oma a chhip chu minaran tan lon mai chi rual ani lova chutia an zon hnuah chuan chu lung lian tak pil tlep ang maya om chho zur mai eng motel lo chuan lon mai rual chi po ni lo chi pa chuan alo om wang mai chu an han muta a chulaya ani putar to lo han om dai mai thei chu mak ti lo reng an om lo a mak dan chu thasiama se no nei na mun khamak ba hai chunga thasiama se lin no a han nei ang vel ka te khin ber thil thei lo thei si ni thei si ani ber ti chuan har sa takin eng moti ti in an han la thei ta a chumi hnu chuan an ho pui don ta a an ho konga chuan ka chat ang chi kwang kut pha chen vel ang tur hi alo keng reng chu ni in chu a fob le zau thina chumi an han mu chuan kha enga tan nge iti enge om zia an han ti a ani chuan hemi ka fo hi chuan ril tram le tui hal ka hrelowa a thum hian beta a tui lu tuke ati ani khomu choi ang dewa bo te hian khothlen don hian an hu phur deuh tlat thina ani po hian khothlen chu a hu phur deuh tlat a ma se an kalpui zel thowa a hnuwa soidan chuan he ka thil ken hi ka honanga bible kara ka zepang alo ti ru ani ome a mai ro chu tiang ru a put wang chunge ni khothlen ma in khodaya a thlawa abo maka mu rual ani talwa abo hlen der mai ani a thil ken a thlawa a han bo ta ka tang chuan a buai tatlat maya a tala putar ve pui to si kha patling chak tak ten an han chel po in an chel ne mang lo thina ni in an hruai chen hnu po in puchi nga chuan ram lampan atum ta zel maya to pin tai po nei lovin a bo na lamakal atum renga aril ru chu ram lama chuan a bet tlat mai ani a to ba chuan an bei dong chuan kan kho thalai zong hi akal tum na konga akhat moi tokin in phum ru vekila ti chuan chhuat chin u an ti ta a chuti ang chuan akal tum na abo na lama chuan akhat moi tokin an in phum ru ta veka chumi hnu chuan an han chhuata a akal le du loi si lova inga tinge ikal du le si lo an ti la chuan min en thareng tu an omalom atia khati anga aruka an ro manna siam kha alo hrevet tlat mai ani chutia akal du si lawa chuan konga in phum ru ho chu an in ko khom le veka chumi hnu chuan ramlam bok chu pan atum le a khotlang hruai tu te ti ngei na hrelo chuan so lai dewa pali panga lova om le mai te u i chhuat chin te rengang u an ti le a
chutia an han ti le po chuan in atang chuan an omna nen lam alo hrele vek thowa akal le du ta chuang lo mak ve tak chu ni chu mi hnu chuan atong thei talova biak po in angoi tatlat maya akha achi tlata min chang ro trong ta che an ti mol po in angoi tlat maya chuti anga engemaw chen trong thei lova a om hnuah chuan voi khat chu aron trong chuak ta hlul maya ifanu hi pomla I trong le theyang min ti chia soin aron trong chuaka abak chu engma a soi zui lo anga yang chia khan biak po in tuma a chang le thei chuang lo khotlang hroi tu te chu afanu pomtir lo chung changa an riru a buai dewa upazok te po in lo pomta se thil lengemo a om theyangem a kai chong zelanga engtinemo thil thalo zok a thleng theyangem ti te an ngei to ve tho si a ma se ym melamin Christian kan nia ring tu te kan nia lo mole lo tur om lo chutia atong le theina tur ani don phot chuan bom se ni mai lom an tia an pom tir ta a mak deuh main apom rualin atong le thei ngal mai ani puchi nga chu ram hnuaya kal tum reng ven nga in ala om renga ma se ni thum ni li vel hnuwa chuan ama hroi tu ram khoi te nen khan in bei angai thu a soita a min hroi tu te nen kan in bei don kan in sual don arun tia chutia a han ti ta ka chuan ym hroi tu te le wal upa ten ruwa manna an siam le ta a an ruwa man dan chuan mi pali panga vel chakle hoisen deuh turin an kalpui don ani ti chuan an ruwa man ang chuan ym hroi tu deuh le tlangwal chak deuh pali panga vel chu a kalpui turin an in ruwa mana chung ho ne na kal tan chu a hnial bik hran lem lova ram huai ho ne na an in be na hmun tur chu a bo na ram lam vel tho kha ani a khuwa tangin a hlalu tuk lova ti chuan chu mi hmuna chuan an vakal ta a hmun an va thlen chuan an in be ta chi ama a kalpui te chuan a sual pui te chu an hmu ve thei lova ma se an in be ngei ti chu a chiang viau si ni in an soi dan chuan patling in sualang chia hian an in suala an in be na sak khop maya puchi nga chu a pei chon thina ym hroi tu pakhat chuan kapa ti in a ko mai thina an in be na satial tiala ama po chu atlu topa a han tluk lai te chuan kapa khalai mau bung khan voro awati thina mau bung te chuan awa thuaya a changin a leng lop boka chutia atluk top lai te chuan an ym hroi tu kha vatlan phein avakai thowa chuta a bei chhun zom le ngal thina chumi hnu chuan a let le topa ka hne ta arun ti chuaka a in ro savak boka chuta tang chuan an thla ta a panga takin an ho pui ta ani soi to angin an in bei lai khan a kalpui te kha chuan an hmu ve thei lowa ma se ama chuan ka hmu vek an tam mai an hmelero ka hrethiam lo ati ani khomu choi bo ni som hnuwa hmu le chu ziak tu rama changte ole ngai thatu du takten in lo hriat tura ka du chu ka thil chira hian thup ka nei nual thina hengte hi atingei nom lo tu te po alo ni mai thaya ma se a tak thila hi chuan mi huwa thu soi hi a om ve thaya chuti ang laka in ven na chu ani ti min lo hriat sakin min lo hrethiam hrang thin turin ka han ngin chu ani e tuna kan soi tur po hi ataka thil thleng thudik ngei ani a an chung hnai vai tak a zong tu zinga a phu sapol tak ni bok soi ni in a phalna pos ani e amaro chu thup ngai then khatero kan thup angai thung dona tin an hinga po minglemte kan mang bokang kum sang ni kum khan Mizoram thingtlang kholian vak lo pakhata novalai tak pakhat mami chuan naw thathum thali amolek apoma chuti lai chuan thingtlang lama chuan in dang thar le
chang che chung kwa nu berte hian an fa pum lai no sen te hi an chung te lo om tirin thing an phul san chang te an fe san chang te a om thina ni khat chu mami chuan thing phur atuma ina tanga han chuak chuan an in bul loka a thian nu sang chu avin thing phur puya a han soma sang chuan a lo du ve khop maya I he lovin a in siama ti chuan an kal thun ta a kalpa chuan an ti ti chara khoilama nge kan phurang khoya nge kan kalang ti po soi chuang lovin motor kong pui zo in marlam an pana khuwa tanga ke em khat vela la anin katta a thingan han fom tran don chuan mami chuan in thiar lok adua a thian nu sangi hne na chuan thiani in thiar kawadu si vemule kong chaklama khian nangin lo han fomla kong thanglama hian kan in thiar lok nge o atia chutiang chuan a thian nu chu kong chakha a chowa ani chu in thiar turin kong thanglama a chuk thunga chukpa chuan thingtang pali panga vel a foma ti chuan kong thlang loka a in thiarna tang chuan dingin kongpui a han lang thei deuh tho ani chutia handai kal chu thom nei zui lovin a re tawang wang maya sangi chuan rei ati ema wangin a han auta a ma se mami chuan a chang ta hau lo maya a han au non le thin po in a chang chuang lo reng yal la nga nu po in mami chu aron kir thei ta reng lova a thom po hriat tur a om hek lo sangi chuan a kal na om velang te chu a zu en kuala mu tur a om lova ti chuan amang ang talutuka midang punturin khuwa a hota ani sangin in a thlen hnu chuan mami chanchin chu a han soita a ti chuan chung khat leina hnai le mi pa in omte chu mami nga event turin an kal ngala abo na hmun an thlen chuan a in thiar na hmun le a che velte chu an han fangkwal vela in thiar po chu a lo in thiar nge ya a ekte po mu tur a lo oma chung bak chu a hnu ma engma a om zui lova a em le a hrei pui po a om hek lo thei topa chulai ram vel chu an zun hnu in an hmu chuang lova khotlang an phun ta ani khotlang chuan an han zong tran ta a khochung le dai vel zong an dap vel hnuwa po an hmu ta lova chu mini chu a han liama zana an zong zela atuka chuan nilengin an zong le a an hmu chuang lova a pasal le chung khat laina te mang chu a ang to khop maya an riru te hrom zual ber tu chu a bo san tak a fa te kha an ni a an na te sia anau zok thathum thali emule ka upa ani a nulang mamoi em lai ani bok sia tin a u zok po kum ni emo chau nulang ai rol em ani boka chu wang chuan an riru a hre omin a fa te chu an leina ta khotlang po in an leina lutuka duwa takin an pomtel tel thin ani abo thu hi an kho then om hovin an lo hriat chuan zon pui turin an ron thok chuak ve a abo dan te ngot hi amak em maya heti ang a mi bo te hi mi ten an hlo zong takani a mi reng in ram huai hroi bo khomu choi bo ani an ring vek maya chu wang chuan lau em le tridekin an om vek maya a zong tu te rol te phei chuan an hlau le zuala mami zonga thok chuak te chuan an han chol khom changin mami bodana arin thu soin an ti ti a an zel dina pati ti thiam dewin chu tiang dewa bodang te chanchin an han soya ke rol deu te chuan lau chung le ngai nom ti si in an lo ngai tha chung te hlei chuan ke rol ho chu ati hlau zuala zana te chuan zon chun zom zel ani a zong tu tlangwal te chuan an hlau ro em veka pavalai le pathloi po an bang hek lo tuma in an hlo thu an soi chuak chi alo na in an kal hran ngam lo dana an ri ruput mang chu hei rual ani lova walu padeu te chuan tlangwal hovin an hlawang ti hre thiamin lau lo turin lau ve tho chungin an han fui ta thina
chutia an infui chungpo chuan him zinga tangin engemoin arun rek rak nok big mayang ti an hlo vek na chuan akian san thei lowani in lama nutling omte po in an hlau veka hlau chung bokin an fa te hlau om chu an han thlamuan ve bok takna a hlau le hlau in hnem tum chu alo sot mo khop mai khoya ma thlamuan na fam kim a om lo ani bere chu khorama chuan huai nei tham zet turango lian pui pui a om hloma tin chu kho thlang lama chuan puk pakhat ram huailal pa puk anti mai a oma a ko thharuya a thuk mel khop maya a thuk chin po an hrelowa man lain chumi bul kaltlang ngai ram chu lowatan an neya chumi kum chuan fe kalma sa piang hian tuk tin mai hian puk bula chuan pering tharlam in rem khom a ruak to hi an mu thina ram huain an eina ruak ani don hi an ti mai zela khwa nu thlengin an tri dewa an zu kalpo thadu vak lova chu puka chuan ram huain mami chu a hroi lut ani an ring bera ma se lut thangam an om silo mami pasala farnu fa zowa chu tlangwal huai sen ve tak mai ni a ani chuan lu chu alo hre ran lova ti chuan zowa ko a chuan hrui zenin an hlinga chumi hnuwa me en tum thum kengin alu ta ani an rin nang nge in chu puk chu alo thu khop maya a chuk vut phota a phei le a bak thom ni om tak tak an mani mu turom si lo hi ari hum maya an mu theilo wangin chung ba kho chu an om na lai tak a hriat theilawa zowa chuan puk mong chu chu thleng de zuwa in a in hria ma se among ani le ni lo a chiangam che chung lova puk chung chu arim chia in a hre om viau maya a tho ai pikup upa ti chuan a chuak le ta a aron chua nu chuan valu paten lu thalero abang vele akil khoi molai te kha irun dap vek don nia antia alu ma chuan an ko ran upa pakhatin bible chang khat thu hi lekha aziaka chu chu puk chunga zuknu chia turin aken tir tela ti chuan me en lian pui mai a ma a aken lu aya lian zo kengin azuk lut le a chumi manga a han chun vel ngat po chuan a thim e ma wangin lam thum vel bak a chun eng phalwani puk chung chu a thei angin a han dap kwal vela ma se mami chu mu tur a om chuang lova a thom hriat tur la a om hekalo chu puk chu arim chia in a hre om lutuka oxygen na om mu mal box si lo nen a tho a cham ti ti don tlat maya ti chuan an upa in lekha a bible chang thua zia a ken tir kha a hnu chia a chuak le ta ani chulai an rin na bera an thei ang to ka an zon nu po a an mu tak si lowa chuan mun hrang hranga an zong le a an vak kwal na sakhop maya abo tan na le a chevel zong an zon nun le vek nuwa po a thom thangwa hriat tur pakhat ma a om lawani upathir hredeu le pasal thate chuan heti ang chia bo hi chu sapel ang dewa thom dim taka a ve a zon anga yani antia chuti ang chuan an zong zela an khotlang mai po ni lovin an kho chevel khuaten an ron zon pui ve zela thei topin munkil khorber bernia an ngai thlengin an chunga zowale aputeya mami pasal chu a ma po a lowin kom ngai sa an ni boka anin kop thina tuk tin mai hian an chuak duna a chang le cho an funa ipte puinen chem puinen an zong dun rak thina nisari na thleng po a an mu tak mai lo wangin mizovin nisari thleng in zondan kan lo nei sa angin anisari ni tlai lama chuan khodaya a zon pui tura local kho hrang tenen a thana hun an mangta a mami pasala chungte bai seinai ro chu ala om renga keini chung khat leina chuan la zong zel phot mayang u antia tin khotlangin an leinat ema azon hun khachu top to ma se an khomi pui chuan a fa bo sante an han ngai to in an khonga in an leinat le zuala
chu wang po chu ani ange an na zon pui vek thova ni sari nulam po a an na mu chuan lo wangin zo pute ya mami pasal po chuan bai seina ani chaw to khop maya heti ang ani chuan kan mu to lawang a khoi molaya alo tulum te po ani ang atia chutiang chuan bai seilu tuklo bai seina tlem nei si khan an zong ani ber to a mi pui lam chuan ngor takin an na zon pui zela an khoram hla le ril pui ngo pui kar te chu mai om lovin an zong chuak veka a bo na kha khuwa tanga mar lam ani chungin chim lam hlatak thlengin an kho che vel ram thlengin an zong zela a bo na tanga chim lam hlataka vai thing zai pathum hi an oma chumi te hne na chuan kan kho mai che pakhat bo a oma helai vela mai che local in mu hlau chuan in loman bedonia antia an cha chulai chu hlataka ni a in person dan chu kan hriat thiam zong in soita ila a bo na kha aizo zema bok atanga bo ni ta se silai mual tuna zampui manga than kan ti angvel deya in person ania a in hlat lama la chu a in hlat ni in km sari vele molaya ladai ania chutiang khopa hla te chu an zonga ma se asul nu pakhat te po mu tur a om chuang silo ni som an han zon meu chuan mu a in mu lo an in rin na alian to zoka an be dong ta khop maya khoi local na pianga midle bengte chezui zelila ti kha anin cha dan ani to maya ti chuan a bo tanga ni som pakhat na tlai dar ni le dar thumin kar chhovela chuan vai thing zaite buk bula por pheng phung ther hiang huang hian aron chuak lol maya chulai vel chu a ma po a anzon hrep to na nu tho ani a vai ho chuan ani bo zon lai ngai ani ang ti an rin hriat ngal maya an mu tir chuan patling tan po a lo khopin a in hro sa vai ho saidan chuan emaron phura hrei pui akenga ka chek don chewani aron tia kan hnai mai ngam lova anti vai ho chu an lo a lo lova e kapi min hlau dure rengsu min lo hlau te po ani ange keini po Christian ve tho kan ni alom kan bu ka local la tuiterun in la cho terun eita che ti te a an thlem chiam nuwa an buk chu apan ve ta ani vain an boy som lai po chuan mami chu rau phorang main ala de urwaya abal le abor chore ma wangin vai ho chuan tui an lum saka an lo bola chumi nu chuan an zinga pakhat chu zual ko turin kholam panin atlan tanal nala tin vai pani chuan khuami te anron kal hat tu tuklo nan ti in kholam panin anron kal puya mami chu chau to e ma wangin akal hlei theilova anron in puak chhok zaka ti chuan kholama tanga kaltenen chuan anin tok ta a chuta tang chuan an zawa in kholam chu an panta a an kal zela khothlen ma khodaya chuan khothlen du lovin mami chu atal ta a ma se an kalpui luya tluang takin in an thlen pui ta ni chulai vel khuwa chu khoin hnai te an ni a in an thlen chuan chu khuwa le a che vela damdoi lam thiam omang angte chuan a hrisel na te engea an ti in an han enfia a hrisel na po alo tha a mami chuan thalping pumsom ni panga vel ari to ti hriat tak maya tliang han to hi arun hona tin kongkoroi pakhat arun hon tel boka thalping hi theira chikhat thingra chikhat ni in an kang ve thina a pui ve hiang rewa tui ve takania kongkoroi hi ro chu mitam takin piring tia kan soi kwalian chi hi ani thunga thalping chu mun khata da le akmai lovin mun hranga arun da an ni chuan heng irun hon te hi inga tana run hon nge ini reng le antia mami chuan no panglom tura karun honani atia chumi nu chuan an upa khan tong traina anaya chumi zoa chuan athil run hon thalping ho chu maya aro ta ani
kongkoro yero kha chu en turin an bor tual maya chu wang chuan ho tu chan chang mami te chung ni bok pakhat chuan zowa hne na khan mama en huai lo khan nangin ron keng kwal mai ro atia zowa chuan kal khom te mu thei turin an bula a han keng kwala an lo en hloma a mai ro chu khatia a han keng kwal kha chuata a thlau palta lo maya oyame thu thleng kha an rem khat ve dul boxia chumi hnuai vela chuan a lum luta an han zong ngata in hnuai lama te po an han zong chiama ma se mu tur a om ta reng lo maya chulai zim te ya si chuan a bo hlen der mai ni chumi hnu chuan upa te chuan tong traina te an han nei le a tong traina an nei hnuwa chuan mami chu buai zui lovin a har chhun zom vele ta ani alo har le tak hnu chuan a bo dan chan chin an han zot ta a soi dan chuan khatia in thiar tura kong thlanga a chuk thla kha a han in thiar zo chia khan kong atangin mai chhela thala ide upani hi an ron lang lol maya an la thalai hle ti a hrena in an hmelero a hre thiam theilawa chumi te pani chuan a em le a hrei a phur chung chuan a bik le lam le lama an thama an thlang lui kor lama an chuk thlak puya lui koran thlen thlak chuan pitar sam truak deuh to in a lo nga ka chu pitar chuan a em le a hrei chu a ken saka chumi lui an zo laya an thom chu chulai hnairam kal a bodon ti hrelem lo then khat te chuan an lo hria trong nok ri te an hria lung chunga mi hring rana hnu hu dap po an hmu boka chumi te chuan an hruai zela an kalna chin chu mami chuan a hretalowa an kalna konga chuan luilian deuh pakhat hi a oma chumi an kan don chuan tuirap lovin tuichunga an kal deya an kalchar ringot mai ani nakina chuan lungpui chunga voi khat an chol le a chu po reilo te ani a an chol lai chuan ama hruai tu te chu an tong nok maya an soyom zero chu mami chuan a hreve chuang mi lova a chang le an nui wara chuta an chol lai chuan ka fa ka ngai to ka fa ka hmudu to atia chumi hnu chuan no telem an ron pe a hei hi ka fa ani zong lo atia chumi hnu chuan an kalpui le ngara an kalkonga korte tui an in zok bak chu engma an ein an in lo ani ama ka ti em chu chhun le zan po a om hrang chuang lawa chhun eng veka an kalin anom top mai ani ti chuan an kal le ngara nakina chuan ama hruai tu te chuan mami khoropui dewa kan hruayang che o hiduem ti in an som chara ma se mami chuan ndu lo ka fa ka ngai to ka fa min hmu te du si lo atile a chutia adu tak tlat si lo wa chuan a em le a hrei an pelet le a tin thalping an pe a hei hi inaute I hondonia an tia chu a thalping a run hon kha ani soito angin khitia an han muwa an han tong trai nu khi chuan mami chu alo tha chuak chhun zom le ta ani ole ngai thatu ten in hriat tura ka han soi ngal du chu he thil hi thil thleng tak atak nge thil thleng ania chu wangin a hretu po an tama comment lama ama sui chhuat thei zong le hriat chhuat thei zongin ron comment lo turin kangel ngal cheu ani e